tuk lo ram moi tu pasal tha thang liana then som pakhat na ziak tu RVL remruat fela saipum khuwa chuan zan ni lai an riak ta eng har sa nama to lovin ama zana anin buan chuan kho chunga fan hne boka nula ho phei chuan thang liana te thian dun chu an run kai turatan an eat mel khop mai saipum anom chung hian saipum lalpa ro rel dana chuan thang liana chu alung oi zan lova engemaw tak chu ti duani amai ro chu han ti mai dan tura hresi lova saipum an chua san ma ngeya ro rel dan dik mu ti ratuma azan thumna lo then chuan tlangwal ho po zolbu kan kai le towa leng len ara la khuang lo bok nen zolbu ka chon thu kho min ti ti sang an vora a chang le han nui darin chutia lim takan ti lai chuan dai lama sat lai ti thomaron chuak ta vau wawa chu thom chuan zolbu ka tlangwal om te chu a ti phusuo mai an valu pa chuan chu sapui mai chu avanin om vele a fing na samai sia zanina kan man lo ni chuan naktu khowar huna man nge kan tum to don nia a huang tau so rio mai le ngal ti bal pa chuan zolbu ka mei cheran tun khom thap chu ala zolbu meya chuan han dep ka in sapui jet na lam chu an panta sanga thanglena te thian dun po chuan saipum walrol ho chu an zui vea sapui chuan vok chu lo la in anei tu ta hlau chu an lo la khur dar mai anei tu pa chuan sapuin vok a hnu liam na lam chu alo ko hmua atira chuan a hnuk ti hriat zet hian pertei lo vel chu alo pesuna ma se chung hnim lo pesun chu mu turom zui ta lo makan ti hle mai an hnu chu an hlo ti ta der maya an bul vel chu han en kual ngialin nu ma om reng alang si lo saipum valu pa ho le pasal tha te chu an bei dong tran ta chu ti lai chuan thanglian ate thian dun chu tlangwal nol puiron kalpelin sanhun chui top na lai chu an en vea thanglian a chun rin dan anei tetlat mai aril ruwa chuan he sapui hi ate chelo top mai ati nau lai chuan kap thianga chuan meicher enga tangin a thian pa mel chu ngun takhian alo ena thanglen te thian dun hian an silai lecture lovin chempui chau an kenga thanglen chu sapui kalna omarin nalama chuan kalin chunglam chu an bi pa thuaka mi hring chenom vela thing na thi sen lo far chu a muta mai renga chuta thanglen chuan an thlen tira an valu pa an ma ni lo besom tu chuan kovin uzalom local lokte anti chuan zalom po local vatin enge ni ta thil mui nem ni tiaron zo chuan thanglian chu lo bung ngavin he sapui hi ate lo top mai a sala khi alien lo nge nianga a pukang nal thei ti chianga ti pa chuan na thi sen far chu an ko hmua zalom chuan e khai alo ni mo he sapui hian kan khua hi a beina sa to khopasin ti hian a hnu hi kan hlo zel maya a chang le a salak e bang te hi kan hmule chau thina he tiang lo ni wang ani hi a hnu kan hlo fo na chan ni a ti chara chuta han hoi kualin ngoite zale tlom po kan soi thei lawani nangnin man hruai ula kan ron zuyang cheu tia asilai ken pe kan tum chuan thanglena chuan angai love tikhan kan hnunga tangin milo veng don nia ti pa chuan sapui hnu chu an chui tran ta atira chapo takalo chon tu te po chuan ti ngena hrehek lo le sapui ron lan thut po chet khalman ngei tumin anin ring pan hloma chuti anga mual khat zet an kal hnu chuan thanglena chuan he sapui chu adang dai hle maya he tianga thui hi an sala kan kalpui ngai lawasin han ti sapin valupa zalo machuan ani chuan khovar huna chuya kan ti mai don emni
zan thil te ni sia alandana ni se asala ka punol theya ate chelo ti chiang sia che chual hi alo om deuh lo mo le alo ti chuan thang lian a chuan in thu ni mai ma se kan ton har vak chu ka ring to lo ti ve thungin valu pa le pasal tha te chu ananin ron khoma ato pa chuan kir le phota atu khowara chui zui mai chu than ti tlang ta ni thang lian a du dan chu ani vak lova ma se khwalwal tan du dan lo soi ve vak chu ti chi nia hriat lo wangin an thutluk na chu pom vak lo ma se an pom angaya an hnunga chuan fim khur taka hoi kwal zak chungin kho chung lam pan chuan an kalta an kholam te ngai tu kai zelin an khuwa sial sir ningat se zong an kir san don lo te lu nen tin an khuwa chu angai vong mai ni zolbuk an thlen chuan nularun kai hun ni to hek lo le zolbuk tual le achung vela chuan a hlom te thu khomin an ti mama thanglin ate po zolbuk tuala an mei chem kianga chuan thuin lo hala hun nai to bok nen kholam pan nai mai chu than ti to zolbuk chunga valu pa ho chuan thanglin ate thian dun chan chin chu soimam mamin an valu pa chuan khatia voitam sanu kan hlona chan kha aron muchat thei maya mi bik tak chu ni ati bal chuan anin buana soikain an khuan cham chung re lo te an thlenin te san bar hnem zia te an soikaya tlema no pang valu pa kam liam lo chang ho phei chuan an ngai sang tak zetani atu khualo var chuan tuk thon te barin tlangwal zong chu kalvek angai lo vetin valu pa pasal tha le tlangwal tlema zong chuan sanu chu chui thainan ria kaltur te chu hanin thlang chuakin valu pa zalo manangen angin thanglian ate thian dun po antel le dona zanlama saina khoi saktein bula chunin nga khomin an kim hnu chuan zanlaman chui top na chu an pantanal nala amunan thlen chuan thanglian chu ma hruai tir le in an hnunga chuan midang ho chuan an zui dama thuipon kallo thanglian beng fing zet mai chuan thoma hreta sapuya ni ringin athian te chu thom dim tur chuan an zai zira chuta pasal tha kap thianga vor hrep khalo kalin eng thoma ka hre ve lo ve sapuya hnaim ni elsen mel deuh chuan an tia thanglian a chuan ani karing ti zongin a lo changa chupa bok chuan rin thu mai mo awan ho em ti pa chuan malam chu pan lui ngata chu tianga areivak lawan kal hnu chuan sapui thom chuan hreta sapui thom a hriat rual chuan chu pa chu ading chot mai an hnunga kal kap thianga chu nuiru ruin ka thian pa hi ila hre chiang lawani a lo ti ve ngata valu pa zalo ma chuan fim khuro kanin hliam ange o ti pa chuan malamaron pheya chuta pasal tha ho chuan ron zuin an pan hnai ta zela tuna chuan sakei omna lai vel po an mu chiang theita tlangwal then khat phei chu an khuru dar to maya sakei la chuan chutia aom nan han lu chuata ka chuan loin ro sain alo huk dum mai sia a salak ron chu tum tu te chu lo rum khumin a vei kual thuak mai ka nuam tok lek ni ma se ka rem chuan om du reng lo maya valu pa zalo mo om mun son tum churon mu fuin om niam lekin aron zuang ta thut maya zalo mala abiruk na huna tang chuan a chuak lak lo to bok sia rem lo chuan asilai chuan met puak dota ma se tuma fu lo nge ni chu sakei chuan a tuma thul pha lo chiang khop mai valu pa zalo ma bula thleng trep ti chuan tuemoni hian aron bo thlu top maya sakein zuan pa ben thluk top atum na chu a thel pha ta ni sakei po chu zuang tlang zokin aron zuan le ngal mai tum chuan a in siam rem ngala
mà se lea trùm rual chuan sai pum pasal tha silai chu apuak ta dot mai mà se chu po chuan asa huwa ta la fu chuang lo ni turani a kol tok chau ni hian alanga a thin rim chu rum ngulin leite chu beng dup mai aron kap tu lam chu aron zonga thang lian chuan uzalom solai thing phena son lovain thiar filim te an ti lau chuan sakei chuan thomom na lam chu ron panin amit mengpo ara pom to hle mai thang lian chuan abul vel chuan en kualin ma se in pen na mai tur chu om si lo man ni kan ni nga ni mai ti pa chuan a chem pui ne na in ring ta chuta le sapui lian zet mai chu ron in kho chuakin thang lian apo lo om mai chu tum bik lo sakei ron zuan rual chia chuan dok chuak ve ngalin sakein a ngong ron hap thoi atum na chu lo kun hniamin chuti pa chuan a chem pui hriam zet mai chuan adul ne ma alo rin throi maya sakei po a huk thot mai le thlen ma chuan aril chu chuak pur maya leichara chuan let holin a tho tum chu atal boi ve dewa chuti lai chuan kap thianga chu ron dok chuak ve le in sakei lua tak mai chuan aron chip thak ngek mai zong sakei chu lianin huai sar hle ma se pasal thapani kut thak meu chu atur bik lo azal tarai erai mai khatia kap thiangan sakei bo chil chia ti khan silai ron puakin kap thianga chu alet top maya thang lian chu au thatin a thian pa bula chuan atlan pheya amala tanga thisen ron chuang ngie chu muin a tho hok mai kap thianga na ti chu an then chaka thang lian chuan apuan a chu phorin thisen chuak ti top tum chuan atuam sak ngal mola atuam zo aron ding chu le mit meng zet chu minaran mai ni lo pasal tha in ti ve tan po machona cha kom lo khop mai abul vela valu pale pasal tha te po chuan amit meng chu an en ngam meu lo ani silai lo kap tu pa chu pan chatin chu pa chu leilam bi chuan a kun ran maya chu ta thang le na chuan midang hnunga tanga thang that lak phet lo tum hi ka huat zong takani ti pa chuan a silai ken chu a phi thak sak noka hetiang midoi zepin silai ken a tul na om lo ti pa chuan a pai vok mai abula lo ding ama lo en reng tu te chu an tre that hloma chuta le a silai phi thak sak pa chu a thin rim hle ni turani aron bo zui thut maya ma se thang liana eng tik lai po phim khurna hlo ngai lo bo fu tum chu bo ruak bo ne na in ang reng ani chu panaron bo thut rual chuan sirlama lo person nalin atu khuma chun bulok khopian lo beng zuya chu pa chu vir zokin leya chuna muthor mai chele turom lo chuna bok leya chutia an khotlang wal kutan thak ta ka chuan an pasal tha pakhat chuan thangliana chu silai na ron tin ngal rapa ma se thangliana chuan aum dan po ati danglam phai lawani silai ron tin tu mi ta chuan ngun zet hian lo enin idu chuan min kap ta che thi hi ka hlau reng leine ma se hero riang che ka thi sen a luang ani chuan sial sir tlang wale pasal tha te an ngoi mai don lawania a lo ti ve mak ta ka chuan kap thianga po theilo chuan a ron dinga an ma chon mek te chu an hre chiang lawani sial sir fachuam ten nitlat maya chu vele an valupa chulo in rolin oho sial sira tuikum khuani khan in soisia in mingle khuwa kha in lo in zep ti na em ni an ti chuan kap thianga chun nui hul hakin nia phim kur thu la thu dik tok lo kan soi ni sial sir khuwa le tui kan nia ke hi kap thianga kani ti chuan ka thian pa hi thang lian ani e in du lawain en san in khuwa chu san tu pasal tha sai ka pa
cút bal tura boral ta angat lang thang kha kapa ni e an ti chuan an hoi phok hlom hle maya thang le na te thian dun chu an lo ral hriat ve to a takala hmunom lo wangin an hrelo po hi a om lo lem lo ve silai tin tu pa po chuan a cholo wala tong ani ti hria in a silai chu anda thale taruai ruaya thang li na ben thluk pa po chu lo har ve toin an boi som lai laya an bo ruak ipik zual po re toin an sapui tha te chu anan bel chianga lian an ti kher mai a sala ke ro chu chana loyan nei to lova an valu pa chuan sakei zona tur hlang chu siam turin tlangwal ho chu an tira kap thianga chu zon tel tum ma se kakal thelom ati tlata wangin an zon tel talova thang lina tuk thluk pa chu lo harin an valu pa chuan lo zil zui mol mai chuti lai chuan tlangwal ho chuan hlang po lo pei toin kho chung lampan chuan an zon ho ta thang lina te thian dun po nung lama chuan in chom ve nakin kap thianga chu alunga oi lo hle maya apa thi dan an ngai tu phei chuan a kap tu pa chu ka ve pop mai cha ka ma se a thian pa a u nau pa ang maya enin ku ta thlak nual to wang chuan a thian rim lutuk po chu a ziam dewa thang lina ben pa po chuan a tu khum chu tuai vutin anakhat hle ti chu a mela hriat theini khuan thlen chuan thang lina te pahnih chuan zui ve zel lovin ngoi rengin an thlenin lam chu an pan san ta khuwa sakei hlang an zon lu chuan alo hmu piang mai chuan zui ngalin chin ngai changin tu ma ram kalan lo om lova mi pui po an pungchak hle mai lau tu alan thlen chuan lal le upa te po lu katlang sanga chuan ron chuang chuakin adin na tura sakein han din tir meu chuan alen zia chu a chianga a mule mu chu anin hril mol mai ni chu ta lal chuan mi pui phun mur chu ngoi tura han tin e khai hei hun rei tak kan khuwa tiral tia kan ran tam tak min lak sak tu chu tuna kan kuta om ta alom nan nak tu hian kan ai don nia an ti chuan mi pui phur le lom chuan kutan beng dura chuta lalbok chuan kapasal tha le valupa te chunga lom thu ka soye kan khuwa min ven him saka an sabe dan vel te kha tunge han soyang le an ti chuan valupa chu akal pui te chuan soi turin an tinak mai sia ani po chu lalle upa te om na le ka sanga chuan chovin a bulte tang chuan an soitana thanglina te thian dunin an valu pa ten chan chu adan te an soi chuan chumi te chu tu tengen ni tin mi pui chu anin zot supa an khual valte la chu thanglina ten ni boxi lo a hrelo chu anin zot mum mai ni silai po mang lova chempui ne na sakei ma chon ngam ngot mai chu pasal tha huai sen tak an ni lo point a thak hle hian an ria sakei an than nuwa thil theng vel ro chu valu pa chon soi kai lovin lale upa te kianga chau soi tu mani chuta lal chu ron ding chuakin e khai kan kho chan him tu tlang wal huai sen te chu tuna khoyang en om ron chuak te se ati chuan an hoi kual velin thangli na te mel reng an musi lo an valu pa chu lal chuan an ril ru supin a bung nguta valu pa ne na chuan an ma ni hretu tlang wal tiru la ka du mange an ti chuan valu pa po bung ngatin akal kiang ta lal chuan mi pui phun mur chu ngoi tura han tin kan wang ko chan him tu te chu helain lo la thleng lo tlat maya an ma ni om lo ma se an chunga lom thu ka soitak meu ani kan soita kang khan nak tu lam kha tu maram chu lo turani e tin mi pui ho chu trin tir ta thangli na te thian dun po an thlenin a chun lu tin an thlenin te chu an lo om thapa liaman mu chuan an buai hlom kher mai
an thiam ang chuan apun lo na turin an boy soma thang lian an thil then dana soi char lai chuan lo chek lakin puro do la chuan mai tak chuan le kan khotlang wal ho hi chu an ne pania ti pa chuan pon lam chuan thlir wanga angai tu na chu kal thui hle ani inin hliam na lutuk lo chu alom ome aru khoi lo hlawa adam le vat mayang han tin a chung te po an tho hoi hloma chutian ti nak lai chuan tlangwal pakhat thi kong ka puya chon ron da kin e khai kha inom mo aron ti chuan puro do la chuan lo chona lo lu to engai du te mi la a lo ti chuan chu tlangwal chuan thang lian ate chu lalina mu du thu chu soya kap thiang a chuan keipo ka kal theang liam na kan hi leinem le hetiang te chu choi ti tui to chawlom an ti chuan thang lian a chuan a thian pa chu na ngai tu hle tia hria tin ngoi te thiana ti khan lo mai te eng poi pang ma om lowang kapu kan kal lo kange an ti chuan chu tlangwal po chuan kapu lau thong su kan lal khan lom thu sil du ni mel an ti chuan kap thiang ala chuan chu poni se ka tel ve ngai tia tho tum chu puro do la chuan ti khan lo mai te ti pa chu na lo chel beta chu min hu chuan thang le sai pum tlangwal chuan lalin chu panin lalin an thlen chuan lalle upa te ba ka valupa pasal tha te chu an lo thu thap mai lalin lo mu chuan a thut na tanga thovin e khai pasal tha thang lian mo an ti chuan thang lian a chuan lalpa pasal tha chu kan ni chi alo thang lian a kan ni an ti chuan lal chuan nui sukin ai nga po chu ni la ta khan an thu phot mai te tin thut na tur chu alo ko mua thang lian a po engdang soi ta lo chuan lalina ko mu na lam chu panin thate te chu na thu ve maya chu ta lal chuan kan valupa khan engma zep then lovin thil then dan te kha upa te kianga han soi te se ti pa chuan a thut na lama le tin thang lian en vung pa chuan a thu fel taran maya valupa po a thut muna tang chuan ron ding chuakin a ti ra tang chuan chip chiar zet main an sapui be dan chu an soya a top laman soi thlen meu chuan makan ti hle hlomani valupa thu fel chia ti chuan pon lama tanga lu dil thom ron omin chulam chun hoi thapa lalin lu turan ti chuan thang lian a soi sak le apa ni om tak chun lo lu ta thang lian a khoi pa chu a mai vung deuh bar mai apa chuan thang lian a churum zetan enin anila chun a lo nui suk mai sia a thin rim lu tuk chu a mai te sen vekin a puak ke mayang ti po a hlom zo kani chu ta lal chuan thilom dan chu hrethiamin e khai pukia mate pa fa chu enon chuan kai ve te miela enge ni ta tin hrelo ni om tak chuan thut na lo ko mua pukia ma hian an lal chuan a zain a thu soi oi sak fo thin ti hi a hre ve tlata lalpa thu soi po chu hre omin a lang lo thang lian a chu mel ding ngutin lalpa he pa hian ka fa pa ku ta lo thla ka ni oma chu mai po ni lovin kanu le pa te tanga kanin ro chun kan silai ro em min ti chiat sakani chu ti chunga ilal ina le zel ka mu hi amak ka van ti an ti chuan ngoi te kiama thilom dan a ti me klai chuan pukiama chuan lalpa kalung oi lo tak zetani kan silai ti chiat aya a silai kan lak sak donani a ti ta phiar maya chuti lai chuan midang ho chu lo ngoi thapin engma soi tu mom ponom lo pukia mate hi saipum khuwa an lo pem na la rei lova chuti rualin sial le ro hlun nga em awang hian alen po hi an leng hal hle ani an ho sak nei hria in lalpo chuan a ti tha hle thina
au pa te zinga rin lu chia lo ma se arukin pukia mathuron hi alave fowa upa then khat phei chuan an lalpa po ngai chang lo lekin lalin chunga ron ang ta chiam mai chu an ngai thelo dewa ma se an lal bera tong si lo chuan engma soingam na chi ni lo ti hriain aruk chuan an in se ru treu hlom mai ni lalpo ai ngai tu buainak mai an kho pa hausa chu ti lung oi lo hlau sia chu ti lain thang lian te la an ni na dik ta ka hre to bok sia tuilai rap chuan a omani chu ti mek lai chuan pukiama bok churon tong lein lalpa ka du hi min ti hlo tlin sak lo ni chuan he khuwa hi naktu ka kan chua sanang chuan hei hi lo hrero ka ngoi mai don lo ti hriang che tin thang lian a churum zet hian an ena lalpo a ngoi rau mai thang lian a lam chu an hoya trideu dui hian pasal tha enga ngen silai chu lo ti chiat sak kher ni ti che kher lo wa ti dan ko ngom lovem ni ya an ti chuai deuh rai chuan lal chuan thang lian a dem ve dewani tian hriat phei chuan pukiama chu a hmai chuan a por le zuala lalpa voin tlai nge hian hero rel nei ti fel ka du aron ti le chu thang lian a do theina chuan a tlin ta bik lo a thut na tang chuan ding chuakin lalpa min hra thiam te ti pa chuan pukiama mi ta tak chuan an ena i silai ka ti chiat mana ka silai hilakin be semo i fa panun na ka zuwa kha lom hle turinia sin ka thian pa hliam na lo chawa ka thian pa nun na khalak sak ngat se zong ka zuwa hlek lovang le anun na ber ka zuwa chuan lom hle turinia sin a ti chang ve ta khal maya pukiama po chuan pasal thathin rim orolan ma chon meu chuan a meng khup talap mai lalam chun mel zukin lalpa engei thutluk na ni ta anti sup chuan lal chuan au pa te mel rulin thutluk na chu a siam ngam ta lo top maya au pa te la soitum mel anom si lo chuta lal chuan engpo ni se kau pa te nen kan lo soi ho nge anti chuan thang li la chuan lalpa ka soi to kha ti pa chuan bangkila chem chu pot dokin tu na soi fel nga lo du le angam ka ngam pasal tha thang zula tu pa hi pen khat point ka tol don lo ve ti pa chuan a ding kak ta ha maya amit menga chuan thisen chua hre vak lo ti chu lang sia lal chuan ngoi te pasal tha khongain in sum thram te khai an ti chuan thang lian chuan rem changa lain ngoi te lalpa i ro rel dan hi ka hre thiam lo top mai midik le dik lo po thliar tum lova an hausak na wanga hetia za bi khan nei ngot mai chu heti ni chuan kan hnunga tangin min beizui lawang ti hi soi har ta ni engpo ni se miron beizui ni chuan ka purwal po ni se ka dim don hlek lawani o ti pa chuan pon lam chu pan ta in chungom ho chuan makan tin huai sen an ti kher mai pukiama le lalpo chuan thang lian a kal chu an thlir ve ringot maya thang lian a ina thlen chuan alung oi lo hle mai chu kap thiang a po chuan lo hre thiamin e khai lompa i mela van ding lo em a lo ti chuan thang lian a chuan thil thlen dan chuan soi charin kap thiang a po a lo rum ngat mai kap thiang a tong chu ma chuan puro dola zok churon tong chuakin a thiam lo zok ni si an va huai pang ve mole nau teu zam reng su tia kap thiang en pa chuan ipa chunga rowan rel dana lung oi lo to sa na kalain lal chuan thudik potran ngam lawang mo in lama ka tanga nge a tula ni le he khuai kan chua san tlang mai niang chu a ti ve ta char maya thang lian a po chuan puro dola min mengan en chuan a ti mai lo ti chianga a ruk tak chuan a thla po muan pha dewani
Katia thang lena chuan hu khan pukia ma chu pong thar lein lalin chunga chuan ang le ta buan maya lalin in sum turan ti po chuan om zia renga nei theilawa ang na satul mai chuta le upazing pakhat ning deuh churon ding chuak phatin ngoi te pakiam ingai tu chiang lawani ifapa khan nun nalak teu zia kha I hrelowa alo ti chuan pukia mala chuan afapa thiam lo na mudu hau lo hian e khai khwalwalin tran zawk ang mo lo ngai tak ro ti pa chuan a chuak taw ta ngonga zanre khamani chuan kap thianga chuan a hliam chu tompuina thama ngai hek lo le zolbuk lampan chuan anin chom phei naka atuk maya kholampan tuman ni to wangin zan khat chi hunan nei to chu wangin saipum nalaruna han kai ve shriman tumani zolbuk lampanan kalmek lai chuan thimlai takani ome tlangwal panga vel hian an lo hual ta khap maya alo hual tu te chu tu tengen ni an hre theilo chuta pakhat hian kha zolbuk ka in tumem ni aron ti chuan thanglena chuan thata ka lo changin kanan kai nge ti na lo chang maya chu pa bok chuan I thian pa kha a hliam em ni awa bai na save alo ti le chuan nia hei voin kan ram kal nine hliam pala lom le alo ti le chuan tlangwal zinga pakhat chuan khwalwal mai si do ti soinga mani mo kan wang khuwa hian duain in huang tauma mani alo ti chuan thanglena chuan thilom dan tur chu hrethiam kuarin zoi sap hian lompa in ring mo anti supa ekai thian teu khwalwal mai kan nia engbuaina ma kan du lawania tia kal le tum chu tlangwal rol ho chon ron hual nai sotin kan thu lo chuan zolbuk in kai don hau lawani anti le ta thanglena chuan ngoi teu thate te kan soilai hian min kaltir mai ro nang ni dan mai thei kan ni ma chu alo ti ve khau maya khwal khuamani se a hlau bi khau lova ek khai iwa huai om pang vele khoi nge nun dan moi kan zir ti rang che tin pakhat chuan a ron bo thut maya thanglena chuan a thian pakap thianga chu lo din hlia watin a ron bo tu pa chu alo sir tluk pui thuai maya an rin lo lutuka thanglena che thut chuan a ti ham hai ani chu pa chu leibar hong khop chuan a tu bok khup thlor mai chuta rangzet hian thanglena chu ron thole ngalin a keu thluk pai ro chu a bok zoi renga chuta le midang chuan a ron bo ron le ta huk mai kap thianga po an bo ron ngala ma se an thian duna in beidan sang lo zir ngat to ni boka tlangwal na ran tan chuan zuam sual ol tak turan ni thanglena po in pomchil tir tum lo chuan a person nola chuti pa chuan khoinge lompa ral beinin beng miang ti pa chuan amaron nai ber tu chuan zuanin naru tliak rop khop chuan an ngok sok maile chu pa chu a tre ruai mai tuna chuan pahni lai che theilawin an omta papahni chuan an bula thingfak chu la lokin thanglena chu vuak ngei tumin an ve le ta kap thianga po chuan pakhat chu lo thal ve to ma se a hliam chu duang chuan a chet pui hlei theilawa pahni chuan ron bo thutin ani tan chuan in sa senga har sia arem dan ang chuan aloin veng top mai ni ma se pasal tha nia tlomero chu atum bau lo thung chuti line thanglena ve tu te chuan an thingfa ken chu an vai ta fur maya thanglena po ain veng seng vek bik lo a chang chuan a rive dot zel maya a theiang ang chuan lo personin ma se zan thimani wang chuan a kera chu phe ta atlu zang thal ve ta hual mai
chu hun rem chang chu in pakhat zawk chuan vuak chil ngei tum chuan aron vole ta ma se thang lian chu atlu rual chuan lumson ngalin chu pa chuan lei chara vori khol mai chu vele thang lian chu ron in per thovin khoi nge in du tak ani mo ti pa chuan hre ru hle ma se englai po pai reng thin a hriam man thiam em mai chu alek chuak ta ma se annun na chu lak sak lo tu mani pakhatin vuak tuma aron vaile chia ti chuan lo bumin chu pa kiu chu amau bul chang hriam chuan lo rin hroi maya a thingfa ken chu thavin a kiu chu boi talar lar mai chu vele pakhat zawk chu a thingfa ken lai pai rokin atlan chetador dora ma se thang lian chuan lungdam fuin an vom zui trok maya chu pa po chu tre thot chungin atlan liam ta thova a thian pa laman en chuan pahnih hian lo bo betin an lo in tum zot maya rang takatlan phei ngalin a mau bul chang chuan pakhat zawk chu a banan tai phei hroi maya chu pa po chu tre thotin pakhat zawk hnung zanga chuan ri ok khopian an chir le ta ani po avial tangal ngal mai thang lianan a thian pa mai thi senin a bual hu vek main mu chuan pakhat ron tho chuak le mek chu a mayan chir bur maya a nara tang chuan thi sen ron bo chuak hokin a thinarim tak zetani a thian pa bula chuan thuin an tung tho ngala a mai thi sen kai te chu han thu fai thuakin kap thiang a po aron meng diara thian pa dam veng vong ma chon ka van chak em a latingal ngal mai thang lian ala chu a thinarim don chau maya tuna tak phei chuan ama ma chon zong a ding om ngat se zong nunan chan chiang khopang le an thom hria pa ho then khat le tlangwal then khat chu meicher ne naron tlan thleng ta sapa tualaya tlangwal lo let phung mai le an khual walte melan mu chuan makan ti hle mai tu ma che thona chang hria pom lo chuan an en thup ringot maya chuta pau palam chuan thang lian ate thian dun churan pan hnain ekhai enge thilom zia eng thil nge thleng ta hi an ti chuan thang lian chuan tlangwal thal huang chuan kokin eng ma hriat kan nei bik lo so pa so zo tu la a chiang berang chu a lo ti muk mai sia chu pa chuan heu no pang te si ai upa te po za nei na nge tia benan tum chu anti sual chiang hle ani thang lian a thin rim kalak lo chuan a ban chu lo man chatin ri that khop chuan an her ta le chu pa chu a tre that mai a ban chu a khai wei ngal no mai chu vele tlangwal dang chuan thum hakin chu ti lai chuan valu pa le pasal tha te chu ano thleng ve ta tu ma khan che tho to su aron ti that chuan an valu pa te chu anan ngai changa chu ta valu pa chuan atlangwal hroi te hne na chuan so mi te sovakai thawula lalin lama hroi nga ro ti pa chuan thang lian te lam chuan hoya nangni kha lalin lama min zui thengem an ti chuan thang lian chuan thei tu ke a ma se ka thian pa hi akal thengemo ti pa chuan kap thianga chuan ponolin lalin lampan chuan akal ta voka chuti lai chuan sai pum kho poron pung zelin tuna chuan an tam to hle mai lalin an thlen chuan lalina chuan lu tlang ngalin in chunga chuan laleu pa ho chu an thu khom thapa chuta lal chuan o ka vin lek hian thang lian a hne na chuan ka khuwa buaina siamin ka khotlang walte kutin thla ka ni mo eng ang taka huai sen ngei nia helai hmuna hian inun na ngei po hi chan thei ni sin alo ti khura ma se thang lian a chuan chu lal thu soi chu eng te uala ngai lem lo a thian pa chu din takan thut tirin kap thianga po mai vung lak chuan aron meng ve diara
chu ta thang lian a chuan muang changa lalam chuan hoin he thil hi kan bul tan ani lo ti I hre chiang du ni chuan I ko tlangwal te hi thu chiang I zot theiang a lo ti ve khau maya chu ta an pasal tha pakhat chuan e heu laliwa za lo deuh vele khoi nge inu ni hlut hlol lo ani kha ti pa chuan chempui ne na ron pan ta ma se thangli na bula ron thlen ma chuan lal chuan lo dangin ngoi ri photeu khati lo zong khan mole thu thain kan soi felang chu an ti chuan chu pa po chu ain beng dai vele ta thangli na chu alawin ring hle to ni chu ta lal chuan thangli na te soi sak zinga a har thadeu ber chu panin thu dik tak soi teo do ti soi ni vai chuan itana poidon ania an ti chuan chu tlangwal chuan lalpa kan khual wal pa ni tenen hian kan leng chuak tur kan in tonga min hmu rualin kan chunga kutan lek ta ni a lo ti chuan thangli na thin rimin meng chu a sen ram mai chu tlangwal chu pan nain thian pa tikhani soidona mo kha kha thil thlen dan ani chem tin amita tak chuan a en kal maya anin kara chuan valu pa te lo tla zep vatin ngoi teu tu man ku tholo turani e an lo ti vata thangli na mit mengan muchia chu a thawa manin aruk chuan a khur dar mai chu da lal chuan tlangwal chu thu di kaniem do ti soini chuan in nun na thleng hian a tur theini o an ti le chuan chu pa chu ariat noi zui ta chu da lal chuan thangli na hne na chuan ani le nangin thil thlen dan chun soita che tian zo chuan thangli na po chuan engma zep nei lovin a soi fai ta lenga chu vele lal chu tlangwala ma bok chuan kal lein a soi chu dikem do ti soi ni vai chuan a poyang o an ti deuh khol ta ka chuan chu tlangwal po chu lo bu ngatin o lalpa adike a lo ti chuan an lau thin rim le zak chu a sen tron mai ani le tu bul tran le tu ti tir change tian zo le chuan chu tlangwal chuan hoi zakin pukiama min ti tirani engemaw pek min tiama an ti chuan chu in chuam te chu an ringhal mam mai chu ta lal chuan valupa te kianga chuan pukiama chu zu ko ngal teu a ti vin ve ta thak mai valupa ten an lal thin rim melan mu chu muan chan chi ni lo ti hriain tlangwal rual khathi pukiama ten lama chuan an tir ngala pona chuan chin ngai chang mi pui chu engemaw zat an lo om boka chu ti man mo bakle nga an tlangwal te lo tlan chuak ta chu makti mel zet hian an lo en thapa lalin chung lampo are tlok mai tuma tong zai cha tum reng anom lo chu ti lai chuan lu ka ta nan man an mau kham chu ron ri thapin chulam chun hoi thapa tlangwal rual khathian pukiama te chung kwa chu an ron koilu ta dama chu ta lau chuan pukiama chu ngun takalo enin khalai khan an din tir teu a tiram mak mai chu ta atui bur hmuam lai chu vudduka han pik puatin pukiama chu room zet hian an ena sumle pai hian min lo ti che thei hle mai ti ka hreta nom sak du na le ro pui du wang te hian kong dik lo min zo tir fo mai zong ani hi kalo kal sul thui te hle ani ro pui ka du luata thu dik po tran ngam lovin kauma tuna chuan kai ngai tu harta kalo kal peng thui le tuk tre palo male izara ka har azok mai ti pa chuan pukiama chu an nui haka chuta soizom lein mani fapa te dik lo na po haidera midang mo pu tum tlat mai mani dik lo na chu mudu der lo hei ai hian lo har tlai de wela chuan kalal na po hi min chu sak tumin I beidu ngeyang le amai ro chu ka zang ena sang ber in chunga kalan tirang
นักตุกขวารัวเฮียนกับควนชัวสันตูรันีอินในเราลู่เองโปอินชัวปุยเทียงหลายนี้ก็ลาเหลี่ยมนัวอินเมลกับมูเลนีงัดจงอินจุงเองโปเทงเซสอยบวยเทนในละวังตูน่ะลาลีนี้ชัวสันหารูอินเมลโปกับมูตุยตังละเวอันติเซจวนมานะจังะปุกยามเราไงเทตอเราตูอุปเทนขัดจุอันเรานุยวาร์ไม่ดิกตักจวนอันลัลปาสอยังข้าอันไงตัวดานันนี่ยาปุกยามละจุอันจะปูนะจวนขัวมูตีร์เฮกเราลัลจวนเอ็นินกันชัวขบังเฮก็จบนกมานิขัวเลตุยทวังโปะเขางำเราแต่ขัวเฮียนกะอมตุยเน็กละเวอันติเซจวนอุปจิงปะขัดจวนเฮวกันลัลคงไงนั่นแหละจางไงนะโปะเสดูเราดำตลากปอยนี่เน็กเราฮิเลตีป่าจวนบางไลเจมินเทียจุปอดดกจกินปุกียมาจุสาตุมตามายาอุปดังจวนเราดมเบ็ดไลน์อาเจมเกนไลจุอันลากสักตาจุดาเราจวนอาโตเกก็ขมีเลซาปอนีเซอันดิกเราหน้าจวนอันทวังก็เขาหน้าตูร์ก็เชลเราไว้ขัดกัติสวลตัวตีสวลนนเลยให้กันดูต่อละวันนี้ตียาวาลุปาเตลมจวนหอยินปุกยามาเตชุงกัวฮิเฮอินาตังเฮียนช่วยชัวเราเลยอาตีเลตัมเมียไม่จุดาเราจวนทั้งเลียนเตนเฮนะจวนทุพาเตจอยินอาเทียนป้าเจชัวไทยมาจูควรอมไทยตูร์ทูเตอาสยาจุมินูจวนบอลปูเตเกาตีรินกับเทียงเลียมจูอันบวยปุยตามอลมอลาวาลุปาปะขัดจุรนกัลนาอินลัลปาลลินตัวละเฮียนกันจินง่ายจังมีปุยันอมทุบมายะเอ็งตินเงมกันตีโดนเลยอารันตีบัลจวนลัลจวนทิลเทนดานฮิวาสอยเวกรอเอ็งมาเจปังไงเราอาเราตีจวนวาลุปาปอหันบุงัดงัดินมีปุยโฮเนนะจวนทิลเทนดานจวนสอยมีปุยโฮปอพุนมูรินมานินลำเชวปันจวนอันกัลดาร์ตากับเทียงเลียมันบวยปุยจอจวนทั้งเลนจวนเทียนป้าจุกวินอันแทนินลำจูอันปันดูนเลตาอันตุกลำมาชัวไม่ตุมนิมาเซอันเทียนป้าจุหันจะชวกจีเจียซานี่เฮกเหลาเลสายปุ่มขวดจวนนี่เองมาจัดอันจามังไอเมลันีสายปุ่มขวดจันทุมเลนิทุมอันจามเลตากาจวนกับเทียงอโปไงละโอเจียเรามาเซอาจิอมเวตอวิวมายาภาษาทางงันนิบกะอดัมโปดัมจักโคไม่อันนี้ลีนี่ตุกะจวนอันคัวเซียลซีลำปันจวนอันชวกตันนัลกับเทียงจุเลียมดัมกอรลันีเนนรำได้รีไอจวนตีนอันขปันนัลมาคัวลุเทเลเรียเทนอังลุตุมจวนอันเพยขายจุอันเชบดูนเลตาการจันขัดเรียกินอามาโนตโลโตวปาร์คัวจวนจันขัดันเรียกเลียจูคัวจังนายเบร์คุมตุงปันจวนช่วงเล็กงาลินวปาร์ลลปายกับเทียงเลียมหมู่จวนจันนิตลเรียกุลากันบอลปูเฮียนเอ็นกอลล็อกเตเซอาติปอยกับเทียงจวนลลปาอิดูสักนัยกันตานัลัวอารมณ์ตักเจตันีอามายรอจุกัทานียกักลเทียงอาทิตย์ละตะวางินวปาระจวนจันขัดเจ้าอันเรียกาอันลัลจวนอันวังขวดโลเละเงยตูระกำชาจวนโลทายินอันขวดจูอันมานิขวางเอ็นตูรจวนจ่าดับบวยนโตลวินวปารันชัวจังจวนอันนี้นับโปโกละนี่เลียมรวยจูเนเลตาจันขัดันเรียเลจวนคุมตุงันเทงโตโดนา มวงมารักลเซลินเรียบุกส่วนเริ่มจางอันเมลทานาโกละนี่ละเฮรเลียมเจียเราบกแนนมวงจางกัลเบกเบกินอันมาจวนสักฮีรอนฮุกตะดับสักฮีฮุกทอมันเรียดจวนทั้งเลียนจวนรัตลานันเอนิงัดไม่กว่าเวชินังจันเรียมเมตันโปชางสางเงจวนจเลมาตินัวมาล้อมเลยตีนอัฐยนป้าจูอักลสันตาสักฮิฮุกนัจูอัลเลมเหลาบกา
phim khur tak chuan a ve ta reilo te a chuan sakhi pom hutamai renga om nango chu a thel thaboka alang chiang khop mai thanglen chuan thingin phen pa zel chuan phim khur taka ve na in anen chian chuan chu sakhi chuan thei khuang chom ra hi alo tlana letla chu char zau zawin akha tok chuan aron dak chuak le thina thanglen po chuan phim khur taka hnai hretin aron dak chuak le chia ti chuan a chaldara tak ngen muin aron ver sia mai zong han tlan chia chu tum viau ma se thui chu tlan theilem lova ring khlep nok chuan thanglama vir nokin a ke chu leng zui bat mai thanglen po chuan asilai mu ten thun le te in a saka chuan bel chianga saki patuai kimom ve tat to mam thazet mai hi lo nia abul rem changa chuan an choi sonin kap thing alo nga pa chuan vai bel alo pak khulai laya kap thing alo thlen chuan ekhai a patuai ni mo a tui don hle mai a tianui varin phur mel zet chuan an bel chianga chuta thanglen a chuan helai mun hi rem boka bu kan samai donem ni kan pialok khi korte tui om na khania an ti chuan nang berini ti te chuan a thamai lom tina lo nui suka ani chuan sakhi hi i theiang angin lo chanla ram daya han riangot aya buk chete tal chu kan khorange an ti chuan kap thinga chuan ngoite bukan zar chiam pongai mani ti hian jan khatna na chu kan ti mai theilong mo in thla hrun mel zet chuan alo tia thanglen a chuan ngoite hei kan sa te kan rep du don sia tikhan i theiang ang khan lo chan darla a mingin kan zar ve liam lu mange tin abul vela thing tuai chu an san ngal bora chumin hu chuan an thlang dewa changel hungom na lam chu pan lein reilo tea buk po azar zauta kap thianga po om huna chuna lo che thei viau maya thanglen an buk azar chung chuan sakhi chu alo pu zo ti towa chumi zan chu meipui ai pa ti balin kap thianga po chuan akal chan chu atumang takin ti hlotling lo ma se atum danang lo zonga hlotlin na mu wanga alom zia te chu asoi ve bala atu kholo war chuan khum tung lampan chuan an chuak le ta khum tung hi alavak to lova choma than kal chuan an thlen man an bei se ni chutian kalbek bek lai chuan an malama hian mei chemang ang au thom ni om tak hian ria thanglen ate thian dun chuan ding chatin thom chu anan ngai thla an ma korte tanga thom chu lo chuak nin an thresia ma se thom dang reng hriat turom zui lo phim khurzet chuan pan hnain korte kama chuan mei che pakhat saruak vek le hliam tura lo let reng hian huta an thil mu chuan a bara khai hle mai luikam vel chu anan bi kual ngil thina ma se midang mel reng an musi lo thlin na chem che ti mai lo chu engma thom dang lam le che pon mulova chu mei cheruang chu phim khurzet chuan pan hnain anjuk thlen chuan anan bel chianga a thi chu lo la thi em lova ana tor chu nat em awangin a kha tok chuan aron room le hok thina chu an lo hriani thanglen a chuan an bul vel chun en kual thuakin nu mathar tak chu a hmunuala han ti vak ngaina dang om hek lo le chu mei chia chuan kuta tur na sa hle ti hriat mai a mai vel chu thisen chuan alo bual khat vek mai sia atak samhun sang po chu aduk cher chura thanglen a chuan a puan hlap ken chuan han khu molin chu mei chia chu aron room chuak le hok thina a chang le fia zet chuan on tongin kadu lo aron ti hlopa ma se alandana chuan a harlem lo ni na lang an hmu tirai chuan a chaw zual hle ni hian an threle ngala
thang lian chuan a thian pa beng bula chuan ngoi te mihring kan in chan zo don lo ang tlat mai a chat thla chu ni ruai mai sia eng tian ti chi nge mani don le tia zo na po kap thianga chuan chang ta lo chuan he tiang khopa nun rong hi an lo om the ni mo a ti bal mai chuti lai chuan nula po churon thoko ko kin a oma sep dar nu chuan a chat thlata der maya chu nula thi sual mek chuan chung pasal tha te pahni po chu a ti hril hai hle maya an che chu a ti fum ve tlatani han ti vak ngai nan hre si lo reilo te a chuan in thing harin luikam trio pho chu a thei angin an hai khuara khup chen vel an hai nu chuan phumin ramsa ten an hai chu mai lo nan lung chuan an del lea kap thianga chu a chek tlak reng mai he tiang khopa nun rong hi chu dam reng tlak pon ni nek love ke chu kol kil theng point ngai don se kain huame tin a hliam tur jok chuan ha changa thial bap mai thang lian po chuan mei che om nem zo kan ni na po hrelawa mani chakna hmanga nuai chiangot mai hi ka huat zong takani tin an silai le man rodang chu an en fela a tul thuta mang mai thei tura in ringin an hnumu na lam chu muang changin an panta ekai hemiten chu tikhan lo top le ta awangai nom thin mia vele pasal thaton thua kalo bei sei thin tual chung boina aron zep nual maya nia ka soi fo tongin pasal thaton thu hi ain zul pet te antile thina aram wale saka le aral bei hi nia atam zoga chuan alo theilawa chunga wanga pasal tha chu anni pakhata hei chu atel nge ngai ni chuti rualin manlai huna tual chung boina neu le pong sual thu boite tin lal phiaruk na te athleng ve fowa mizo history apo hian mu turom nualani chung chu he thon tu hian hei aron phok chuak thaviu maya engeni andot le zel tur hi ka hrebik lova angai nom viau tura ka ngaye